I hun awl hlu takah khan i mit rawn ti tlai ve rawh le. Movie chi hrang hrang, action, horror, romance leh series hmuhnawm tak tak mahni tawng ngeia i en theih nan Zostream mobile application kan awm e. Zostream mobile application hi Play Store mai bakah Android Smart TV atang te in awlsam tea download mai theih a ni e. November ni 16 chawlhni tlai kha a ni a, Malegon-a thil thleng niin kum thuma upa hmeichhe naupang hmeltha leh duhawm em em chhungte tihlim bertu Yadnya chu ni danga an tih fo thin dan ang thovin an inkawt deuh hlawkah a rualpui a thiante nen an infiam a. Mahse, zan dar ruk a pelh tawh hnuah pawh hmuh tur a awm ta reng reng lo mai a, a chhungte chuan an zawng nasa hle a, Thingtlang khaw lian tak an ni lo bawk a, an thenawm mai ni lo, an khaw mipuite chuan an zawn pui a. Darkar thum dawn chu an zawn hnuah an hmu chuang lova an mang ang tawh chuan Police an call a. Police te pawh an che chhuak vat a, khaw mite pawhin Yadnyai chu an zawng reng tho va. Tichuan le, darkar thum aia rei an zawn hnuah a ruang chu an in atanga hla lutuk lo mobile tower compound chhungah an hmu ta a ni. A ruang hmutute sawi dan chuan a lu ah na taka chhut tih a hriat a, a hmai pawh a chhe vek a, Yadnyai a ni tih pawh a hriat theih loh, a hmel hmuh tlak a awm lo an ti hial a ni. Ruang chu police ten postmortem turin damdawiin lamah an thawn nghal a, naupang bo zawnna ah chuan amah thattu pawh a lo tel reng mai a, a tlawm ngai ber berah a lo la chang zui. Kum 24 a upa insakna inhlawh thin Vijay Kainar a ni a, a thah tak naupang nen pawh hianin an chenna in a inhlat lutuk lo bawk. Mi bo zawnga an hnatlan laiin a phur phurah a lo chang e an ti a, Vijay chu a rui a, rui chhe tak erawh a ni chuang lo. Mahse fing phakar tak leh inthup thiam tak a ni thung a, a mi thah tak Yadnya an zawn luai luai lai pawh chuanin a zawngtu an tam si a, an insem darh zau dawn tih hrethiamin Yadnya-i ruang a dahna hmunah chuan a va kal hmasa a, Heti lamah chuan ka en kual vek tawh engmah a awm lo, vawi hnih lai ka en nawn tawh a ti daih a, a inthup thiam em avang chuan leh Vijay chuan Yadnai chu a that duh ang tih an rin bik lo avangin a thusawi chu an lo awih nghal mai a ni. Mahse police te an rawn thlen belh zel si a, Vijay chu a hlauthawng chho va, ruang a paihna atang hmun hla vak lovah chuan mite an kal reng bawk si nen a tirah a inthup thiam viau na a, a inthup hlei thei tawh bik lova, a khawsak dan a danglam chho tan a, police te chuan uluk takin ruang chu an rawn zawng tha leh a, tichuan ruang chu an hmu ta a ni. Vijay-a'n engmah a awm lo tih a sawina hmun ngeiah mai chuan ruang an hmu ta si a, Vijay chu thu an zawt chiang leh a, a thusawi dan te, a awm dan te leh a tawng dan zawng zawng te chu rinhlelh loh theih a ni ta lo, a lo nam ve deuh bawk nen. Tin, Yadnya-i bo hmaah a infiampui a thiante pawhin Yadnya chu tlangval pakhatin a kalpui daih tiin an sawi a, Police te chuan chu tlangval chu hepa Vijay hi a ni em tih an han zawt a, Naupang ho chuanin aw ni e tiin an chhang, a hmel chu an lo la hre ve a ni. Vijay ngei chu a ni tih an sawi a, Vijay chu rinhlelh ber a ni ta a ni. Tichuan Vijay chuan police hnenah a inpuan dan chuan zu a lo rui ve deuh bawk nen, Yadnya infiam a hmuh chuan a it ta tlat mai a. Chocolate hmangin a thlem phawt a, Yadnya chuanin an khua a mi Vijay chu a lo hre ve tawh tho bawk nen a zui ve mai a. Vijay chuan Yadnai chu a chena in lam a panpui a, a pawngsual ta ni a ti a, a pawngsual dan pawh a rapthlak viau nge ni? A pawngsual lai pawhin a thi ṭhep tiin Vijay chuan a sawi a ni. A tirah chuan a pawngsual hnuah kalsan mai a tum a, mahse Yadnai chuanin midang bula a sawi chhuah mai a hlau leh si a, chuvangin a that ta law law a ni tiin a sawi a, rapthlak taka a pawngsual hnuah rapthlak takin a that leh a ni. Vijay sawi dan chuan Yadnai lu ah chuanin lungin a chhut sak phawt a, tichuan a ruang chu miin an lo hmu palh a nih pawhin tunge a ni tih an hriat lawk loh nan tiin a hmaiah lung tumin a chhut sak vak vak a ni a ti leh a. A ruang hmutute pawhin Yadnai ruang chu hmuh a hreawm hle an ti reng bawk a, amah thattu chuanin rawng takin a that a ni tih an sawi a ni. A ruang chu hmuh a hreawm em avangin amah thattu pawh hi rawng takin a che a nih an ring nghal reng bawk a ni. Vijay chuan Yadnyai chu a thah hnuah a chena in atanga hla vak lo mobile tower compound chhungah a paih ta mai a ni. He thil hi rawng taka naupang kum thum mi thahna a ni ngawt lova, rawng taka inpawngsualna a ni tel bawk. Vijay chu man a ni a, mipui lam chuan sawisak hlum an chak viau na a, police lamin station lam an kalpui hman a ni. Yadnyai pawna a infiam lai chuan a nu leh Yadnyai nau hmeichhia kum khata upa leh Yadnyai pi te chu inchhung lamah an awm a. Yatnai nu pawhin inchhung lam atangin a thli thlai deuh reng tho va, mahse a en loh lai zeuhin misual chuanin a lo ru bo hman a ni. Yatnai pa hi photographer niin mi in an lo rawih ve lai tak a lo ni bawk nen inah a lo awm lo va. Tin, a putea Yatnai duat em em tu pawh an chenpui a, mahse ani pawh hna thil avangin Pune lamah a lo zin lai tak a ni bawk a ni. Yatnai nu chuanin a fanu thil tawn chu rapthlak a ti hle a, a at phah lo chauh an ti bawk a. Kum thum mi lek a la ni a, toys a ngaina em em a, toys lawm rual lek a la ni bawk a, a toys ngainat em em te nen an inkawm thin a, chutiang rual lek chu a la ni. Hetiang hian rapthlak takin a hring nun a tawp ang tih tunge ring pha bik ang? Tu nu leh pa in nge hetiang thil rapthlak hi pawm thiam thei ang tiin a sawi hial a ni. Tualthattu leh pawngsualtu ni bawk Vijay chu court a inlan tur a tih a ni a, mahse amah sawisak hlum chak an pungkhawm nasa lutuk a, state dang atang te pawhin an rawn kal hial a, kawng an zawh hial bawk a ni. A tam zawk police station kawtah Vijay an chhuahpui hun changin an lo pungkhawm ve bawk a, court a inlan ngei ngai mahse police te chuan Vijay chu an chhuahpui ngam rih lova, a chhan chu mipui thinrim lakata an venhim zawh loh palh an hlau a ni. A hnuah engtin tin emaw court chu an thlenpui thei hlauh va, mahse court pawn lamah mipui an pungkhawm nasa hle a, Vijay chu mipui kut a pe mai turin an au va. A hnuah mipui pungkhawm thinrim tawh lutuk chuan court gate chu an ti chhia a, an buai nuaih nuaih mai a ni. Police te pawh an hah phah viau va. Mipui lam chuanin Vijay chu dam chhunga lung in a tan tir lovin khai hlum nghal zawk se an duh a ni. Kan kut a in pe dawn lo a nih chuan khaw mipuite hmuh lai ngeiin kha pak a khai hlum rawh u, mi zawng zawng hmuh lai ngei hian khai hlum rawh u an ti a, an au rual dual dual a. Mahse, chutiang chuan court in ro a rel dawn lo tih chu a hriat. Engpawh chu ni se, engtin chiah nge Vijay hi court in a chung thu a rel sak dawn hriat chu a la ni lo va, mipuite duh dan hi in thlawp zawng a ni en. In duh zawng a ni em? Comment section lamah in lo sawi ve dawn nia, dam chhung atana jail a dah nge khaihlum nghal in duh zawk? Aw le hetia kum thum mi lek rawng taka pawngsual a thah a nih chungchangin India ram a deng chhuak mek a, mahse hetih lai mek hianin hmeichhe pakhat khum tling lo ve tho, a thian tha ber te ina a leng tur a thian nupa in a pawngsual a thah zui tak chungchang sawi thar tur a lo awm ve leh a, han sawi tel nghal law law ila. I hun awl hlu takah khan i mit rawn ti tlai ve rawh le. Movie chi hrang hrang, action, horror, romance leh series hmuhnawm tak tak mahni tawng ngeia i en theih nan Zostream mobile application kan awm e. Zostream mobile application hi Play Store mai bakah Android Smart TV atang te in awlsam tea download mai theih a ni e. Jalandhar-a thil thleng a ni a, November ni 22 khan kum 13 a upa Prabin Kaur chu a thian tha ber an inbul deuh lawk a mi hmu zuai turin an in atang a chhuak a, mahse a thiannu chu inah lo awm lo. A thiannu pa chauh inah lo awm a midang zawng an lo chhuak vek a ni awm e. A thiannu pa hming chu Harminder Singh a ni a, Harminder chuanin a fanu thiannu chu a ko lut a, inchhungah chuan eng thil chiah nge thleng tuman an hre lo. Mahse, hei erawh cctv changin a chiang. Harminder Singh-a in atang chuanin Prabin Kaur chu nungdamin a chhuak leh tawh lo a ni. A thiannu te ina kal zuai tur anga insawi si kha a thang rei ta lutuk chu Prabin Kaur chhungte ngaih a tha tawh lo va, an zawng a, mahse an hmu lo. A thiannu te inah pawh an zawng ngei a, Harminder chuanin a awm loh thu a lo sawi a. Harminder leh Prabin Kaur te pa pawh hi inkawm ngaih tak mai an ni a, inkawm nasa tak an ni. Darkar hnih vel zet mai Prabin Kaur an zun hnuah chuanin police nen an report a, mahse chumi hmain veng chhung mite chuan an zawng kual ve nasa hle tho. Police te pawhin an zawnpui tho va, cctv an en kual a, cctv footage pakhatah chuan Harminder te in a pan nghal tih a lang a, a lut ngei bawk a. Chuvangin police te chuan Harminder chu thu an zawt nawn leh a, a inchhungah pawh an lut ngei. Mahse Harminder chuanin dawt a lo sawi a, a fanu nen an inkawm thin a, a rawn zawng a, mahse a fanu chu inah a awm loh avangin a chhuak leh nghal tih zawngin a lo sawi daih a. Mahse mipui lamin an awi chiah lo. A chhan chu cctv ah pawh Harminder inah a lut ngei a, a chhuak leh lam hmuh tur a awm tlat lo a ni. Chuvangin mipuite chuan a kidnap a nih an ring a, Harminder in kawtah an pung khawm nghal. In inah a awm lo tak tak a nih chuan i inchhung kan lo enfiah ang chu an ti a. Harminder chuanin a phal tlat lo va, a chhan dan atang chuan a insawi awk chiap leh nghal. Chuvangin an ringhlelh ta sawt a ni. Mipui thinrim tawh chuan Harminder-a gate chu tichhiahin a inchhungah chuan an lut lui ta a. An bathroom chhungah chuan Prabin Kaur-i ruang chu an hmu ta a ni. Chutah zet chuan mipui thinrim chuan Harminder chu an ṭham chhuak a, an sawi sa chiam mai a. Ruang a awm tih pawh a hriat loh thu a sawi char char kha a ni a, a pha char char bawk. Mahse a lo awm reng si. Police ho in pawt hrang hman lo phei se chuan mipui thinrim in an sawi sa hlum hman ngei ang le. Prabin Kawri nu pawhin kut a thlak nasa hman khawp mai a, a thinrim hle a ni. Harminder pawh mipui lamin an chil hlum mai ang tih a hlau hle a, a theih na na a invuan tang nasa ve hle bawk. Hnuah station lamah hruai a ni ta a ni. A tirah a thil tih chu a pha nawn leh tho va, mahse a hnuah a inpuang ta law law a. Prabin kawri chhuah tum chu a man bet a, a pawng sual a, a pawng sualna lamah a that palh ta angin a insawi a ni. Harminder hi kum 45 vela upa a ni an ti bawk. Harminder pawh engtiang a hrem tur nge tih hi a la hriat chian theih lova. He case ah hian mi tam takin Punjab Police te chu an dem hle a, hum tum an nei niin an hre tlat a ni. A tirah Harminder Singh-a in an luh hmasak zawk pawhin Prabini ruang an hmu miah lo mai chu mak an ti a. Mipui lamin Harminder an rinhlelh tlat avang chauha thudik chu lang chhuak a ni an ti. Mipui lamin a in chu dap lui lo se chuanin ruang chu khawiah emaw a lo dah tha hman ang a, thil sual titu chu man chhuah lovin a zalen mai thei a ni an ti hial bawk a ni. Mipuite chanrual vang liau liau a thu dik lang chhuak thei a ni tiin he case hi chu an sawi a ni. Awle, thlirtute, case sawi tur dang tam tak pawh a awm a, tunlai chu hetiang lampang hi a thleng nasa zual a ni. Video dangah te pawh ka rawn ti chhuak turah ngai ang, tun atan chuanin han duh tawk phawt mai ila. Sawi duh tam tak pawh in neih ka ring, case hmasa leh case pahnihna ah pawh hianin sawi duh in neih ka ring a, comment section lamah te in duh duh in lo sawi leh dawn nia. Awle thlirtute video dang ka rawn post tur min lo ngaihchan sak leh theuh dawn nia.